Hello. Chị bay vách u lê. Hey với chú. Cầm môi em. Chân cả tan cầm môi nga. Chân cả tan cầm môi lo nga. Chẳng về chú anh nhỉ à. Hey với hianin champion kan lom dona. Min chu về lâu mà sẽ kan lom dona ni. Top mấy na. Chẳng về chú kan Arsenal chắc kan lom dona mà sẽ chen khat zana income le turte an nia wangin thuam fam kim khanin kan in thuam lutuk theilawa I ma se nuam kan ti ve em ma ke mani to ka nuam kan ti ve em me ya chuanin oi ni china khana lo thim lutuk ani mo tuna chuan em to e I hei ti hian kan moi em a chuan ti khan kan ron lakwa zelanga chuanin chu kan subject tur ani deuh ber maya thil dang te vak a om lova chaw kan ei khom dona Arsenal fans te chuan keimani chan tha tak tak chang ul tak tak thin te anya I kan thil ei tur te ka ron tilanga nga han ti lan lo top a chuan katia ka vlog kha chi a kan ron ti vele zai don ni Hey, Eliana itif pa fa po an lo oma pa hi Arsenal fans rulut tok me o in swal pui ngam khopa chang ul chin status a in do rap zelanya o chanin hey te po o hey hi Eliana in ni a chuan anu hey hi I hlute I Gracie kan ani boka chuan abulami hitsu aming gan soilo maya nga din dininya chan kasir mi te pani ka tilang ve du don nge don lo shelon jersey hi chen katan chuanin tilan chi khani vak lo me the ya tiang vel chuan ya chuan voina hianin o he ta hian anu oma hi Eliana inu anya chuan bai alo siam ngala hei eng mo bai atui don lutuka chuan voina ka tilan du pakhat chu Eliana's Greek yogurt ani a hei tuna hian hei ani tang ro min lo kena hei atui lutuka I flavor shang in an siama hei Eliana inu ina asiama ni a voina hian strawberry le hei mango nia hei mi te pani hi I Eliana inu beki hianin asiama nia chuan hei somnga manania Eliana's Greek yogurt ania chuan somnga man le zamanin an siama hei I low dry ve chin ra u I atui lutuka chuan coconut flavor a omboka chili a omta a enge kha coconut mango strawberry le vanilla mi mo blueberry a ombokta chuan hei somnga manania zamanin an siam boka hei acha theya chuan ngor an phone number hi changzo kin kan tilang anga khonge olal pa hallelujah amen phone number a til lo mi injok til lo mi ani lo hey heta hian hei phone number hi lo chin cha ro uluk to khan 8587 932435 ani ta hian in lo order anga chuan azwar chhong du tan po azor chhon theya I hei tuil tuk me ania Eliana's Greek yogurt ania in lo cha anga chuan in le tam dana zirin ron deliver zarang I delivery free ni em som china ti velang chi te ni vem veng chung bongkon veng chunga free delivery ania chuan achan chu an mani hi an buai ve lutuka chuan kan soizawanga kan lang ve to thong nge ti hian tiang kan soizawanga I
Victor Veti Drugstore an neya an ni hianin super mix te kha an siam na se em super mix I enge kha ran tin ring han ti meila I abikin o an apumpui chakna anita ni o ran I nei chuanin uite zote te vokte khang ang nei chuanin per nge ra u super mix an siam chara an boy ve a chuan hei beki hianin hei ge Eliana's Greek yogurt hi asiam boka hui ham an ba han siam tam em chu wang chuan lo dor cheu teu lo dor char donia chuan I shi chang du tan po khani min lo zot ula ka lo shilang cheu I super mix chung chang te po kha super mix chung chang te po kha shi chang du in om chuan kha te po kha ka lo shil fiang cheu tiang chu ni I voina hianin chu kan subject ni lo deu kan soi no ama se poimo sia atui na shi sela chuan enge ashisel ema tunami phei chu hei kan no te po ka pe ama pon ka pe kan no te hi kumalatling lawa kumtling lau chung hianin ka eitira athyang ve kan ni chu achan chu a fresh fruits anita ni chuan 6 months chung lam zong ani chu in kha apoi lau aswal lau ani chu mo chu bang chuan hei hi in lo veng in lo try ve donia somnga man le zaman no oma azwa chong du tan po zor chon thi ani best of the best ole tiang chu ni phot me na an van in kom thiam em an unawin an van in kom ngei ve a te khan wi var chuan mo eng lo le sak ru hei kan phan moi em dile ta chi ni la ke ma po tuna hei kan ma se kan thom no ha ki Arsenal jersey ro a in ang lo em kabula hianin fela kan ti top me ani hi kan unaw pa ni bok ma se tu na kan som chan ta ke hi chu in unaw na lam ni lovin Arsenal fans ang zong khanin kan lo lang ta a chuan ro tiang lo deuh hian ke mai kan lang to lo te ang ti hian tiang kan tiang I ro so ta so sira so kala lang moi lo em eng lo I zanina hianin I local theya kan lom ma zanina han eng mo zo du che kan nei ni chu chan chu pasal de awanga Arsenal chan kha kan ni ve me ni chu she thia mem thil ka bolu tu kan ni chu ama chuan mo ka zeb lawanga I meiche tran chi an ti deu Manchester United ka chan chin ve to pani chu ma se tuna chuanin pasal te na an tran room root kha chuanin ka Arsenal ve lu tuk ta chuan chuanin ni chu eng mukha ti khanin kan sei ve no la ka bo ve lu tu ka chuanin ka zo du tak che chu mo ka sha du chu mo Mizoram Arsenal Supporters Club ta tro chu mi chu eng tianga din nge kha han soi fialok ste tu ma ti mela som ni chuang tiam to khanin Arsenal Supporters train ka te intel khom khanin engeng mo chun din to ta amara chu khuti lai London ne na in thun zom na ang tak kha ala fum fe la wani ti lai Mizoram suma le abigin ai zo lang atu chuan ma chu han la view ma se engen yang official ti to me official Supporters cup kha ala chi lo ta chu covid khen ma vel bor khanin mi thane ngai de khain tel khom chauta jo WhatsApp group te ka kan siama ti chuan ti kan ni affiliate ve ngai tu rani kan ni ta London shirt tham Mizoram Arsenal Supporters Cup kha kan tin tua ve ta ti chuan covid te ron nia che chu har hle ma se in chung enge mo hanin engen yang han kal khom ve the na mai tu te kan dam ta ti chuanin kan ina ram thar no ta kan tran chauta cho kan ei khom ma ti chuan bul kan tran chauta ni
a founder chui ni deu ber mei chu chu tro khen tu kan ni maya oi a van ro pui tak chen te kha an phura ti chuan mi paruk pasari vel ka kan kal khom ta ti chuan in phala dan tu kan rel ta ti chuan in ina te tin kan thrin pa a media mo no ma dora te khat la khona te khan in bul kan an chan chauta chuan kulam pangina anti tu sang engen yang guidelines samon siam te ka zom be ka ngai wang khan guidelines sang te ka kan zom chauta ti chuan in to zo in soi ma yang ti chuan in MASC kha sani som ni July kha khan ni on approve ta chuan August ni som panga khan official in kan lo hi la bu kan lo tlang zar ve ta ani tak chu chuanin MASC ho khanin thil ti sang kha in nei china ka sha dana chuan thisen pek ti te chuan enge khang angkha in nei chin tlang pui khamin lo shil zwai asan chu khati kha alo ngai ve boka tin kan tin chan po kha lo ni ta enge ammo te ta na a che chu a khamo audition pek kai so ya thisen pek ka kha ni chum khat chu enge niang miscellaneous category and data all emi te ma sang deu te me kha te sing han pathum na oye van ro pui ve and win health minister khan choi na thu je ko khamin ha ani chu te chuan MASC te kan ma se to a so shit ko pin so ai ba ka ku tin do to hian luan chua ku ni kan mang shin ta chuan fence te thok khom kan ne ang tok kan thok khom atangin chan pui ngai te chan puin bo lam te kan siam ve ni atang chuan in aizol ko chu ka tuam chang te aizol ko pon tuam chang a chin lampang a ma lampang ti khan khatiang khai ka in hun ka kan siam ve ta chuan khata an veng shoi tu te kan la kan an bia oi me shoi tu te chuan an ni khan chu ni kam chu tin min lo ngai to sa ka mo pok ya chu an he na tu te din sum le pai te mo de thangin mi in phal te thil te kha kan ba sem chok ve le thin ni avan ro pui keima kha chuan in a bikin thisen pe kha kalo she lar a thil kumtin lauti ani phe ka chuanin avan tha chuanin mo ka sha le du bok chu hei ti hian zan ina kan han in mukoma chan nai tak te le unau nai tak Arsenal fans te ashan pa in kan som zaw lawa kan pa hi phur awangin kan han kal khom hian kan jersey hi a in ang ta lo nual ta ni hi enge omzia ti lai ka she ve lawani chu a thenin achidang deu an ha a tuna keima hak le nangma hak bu kha in ang lo ta ni chu enge hi omzia lai ta ka min lo shil fia dia Arsenal hi aro pui khom maya tin jersey big page chu angai thu taka omze nei hian an siam hi te mai te da an so da ba hei tu na ka lai page chu an champion number nu che sani panga sani panga season na mi le to khan na chu hei tu na poyen hei hi kan bu ti lo uya dang lut tu heavy champion bets nu number kan da de bo na ko kan hei hi hei ta sani patung sani pali invincible season kami tot chi an champion na awanga hemi golden bets kan ti ni ta ni mo avan chave 22 years kusong ni pani golden bets ka nakum season nakum kan ti season le an chan le huna khan hete hi bet chi aro me don che ta champion mek khanin golden bet chi premier league again an bet chi ta chu aro khem le don ta ni ani chu chu thil dang lo ni ta se CP ka chuan hei tu na chuan Adidas kan siam mek ta German company kum som tum chung deal awm ta sang som thum vel thleng ani mai theya tu na an deal hi chuan ama chuan in Puma te Nike te siam ta tu na siam tu po ma ni no siam to thin to ta chuan jersey big sim hi season tin hi ain thak
ang tlo kan ita season kata ya jersey pathum awm ta home jersey chu asen nia avari na tria langa chu Arsenal color an lo din bok ta chuan away awmanga away a chuan a eng te mo ka den kha ron om ta nga a bol te mo chuan third kit ti ta chu om ne ta third kit a chuan arong dang enge mo kha ka den kha ron sin ta chu jersey hi football a pe chu na poi mo opponent ten jersey na in ang mi lo tu jersey nga te ka lo ngai bo ka football ni mi ekan yang coaching staff kan ni singa hian na do kan yang mi staff singa hian kit manager anong thap ta kit manager kan an opponent ni na ekan yang jersey nang lo tu eng ka alo bo perfection ni so yang khom chuan in jersey ngai pui mo lo football hian chuan Arsenal big page chu jersey ten hian janji na nei soi don chuan in atam lu tu kan ni chu tro tu na kan shil ve phak chin na pa kha ni wangin tinan tu na I hak ngai phe ka chu kami invincible season kum som hi aron ni na chi a 2024 an hak ani ta kha tiang khan zep patan te kan tia kami in chial dan te Arsenal big page onin zep phemi engen yang hetia ekan zig kan dong ne kan yang siang patan na hi ma tang to lo chin to ni ta ni kan ja sia lang ani kan aho enge mo sia kan long ti lang ni ta mo kan yang se ka de a ja sia lang lo pe na cho ni hai cái han soi fia kha ani le mo loko ni chena jersey in ang lo kan han soi ta nang ma jersey chu ti khanin I kan che chang ta ani le he lai mi ngoro lok hei mi udin te hak hi hei hi dana dang le ta deu ta ni chu enge hemi hi a om zia ve le thung han soi le loks a chan chu kan mu pha kan mu thei lo chin han soi va ka chu a boy thlang me the tu na a om ze de sa ami udin te hak ka chu pu ba ina Milo sponsor aron an siam changa a season ti na mi ta ni mo ani chu hemi ta chuan again yang an puma deal kha lo zo adidas ron la to ta kami hun la ya siam chuan hemi a po yen a stripe dan le na po hi abana khanin stripe thaum ta ni so amma pon Arsenal ja se hian aban var thowa stripe pani om ta chin ta ni sa ni som pa sa ni pasari paria chove la kha kan kan lo ta mo chu kan khanin thil angai ni silo ma lo chu amam thim kha lang thau si kan lang the khan an siam chin ni chu chan chu sa ni som hi pakhat kha khami kuma an away jersey kha Arsenal jersey ka move phak chen song ka ngai hlum ber ka ti ron haila ka duma che ja sen ha ka do sia nya yellow ta chu 1971 kuma khan Arsenal ka FA Cup winner ren ta 1970 a engan ha chuan a polin ngin a bante a mong ti ka chiu ta ni kha tiang chi khanin sai som hi pakhata khan som na khan kami tim kha remix ani chu oi iwa han chitem video ka siam ni ani chu oi chu ngau te po chu mu cha kom ma se soile soinu zanina chuanin nya I ti hian kan mu thei china po hianin arau pui boka on na chin ni chena khan ke ma hak boka lo ti lang nual to atiang kha ani ta chuan lawa pe chuan in gold stripe shim om chan te gold color om chan chim kha invincibles lan tin na ni kha ani mo invincibles a khan tu ma trophy la mu along ai ka Arsenal hena pe kan ni ta ni gold ta luan trophy kha oi ani chuan chu ara ai kan han soi china po ro pui wangin Arsenal fans ni po chu va han lo in di thei thak don ve ka tia
trophy chi ani lo zia hi oh champion chi ani lo oh fan le hi mo van ro pui tak em I soile soinu pasal te wanga Arsenal han tui chil kha kan nya kan lo tui chil swal lo ni chu tro oh swal lo khop me wa han chat tak em eng po ni zen ya ti kha I ka sha chan du kha anya mi dang tam tak po in lo en tu te po hian an sha chan ka ring mia lo na kina a kim chang zo kin kan la soi chhle don ya ole la ti chewa eng po ni se in real cha lu tuk balang cho e phatang hey in khom do na lo e bian na hey la Tuesday salad te hela ma kan mestor hi kan tilang vele shim te hey oi vok mi sabai phui nam nen man tui don tak em ko ve ramza wa hian hey hi bai dol zik bai bok bon te ne na ban tui don em heta hian dal chhum a om boka chuan hela ma papor te tiang vel chuan ni so kan boss te udin te ho an lo thleng to sarding te chuan sarden chate ta hi kan da ker ma da che an van fel lom em kan vai han in Arsenal fans kan ni kerem chu ka shi chang lawa ma se a fans rukol chu kan shat khop me he kan dress a chang reng po hian mo ma se sarding te gi chu an nil lut tu ka he an te oi midang ang lo le zwal Mizoram Arsenal hey bag ka Arsenal fans ni po Eliana inen chu kan HL do ni voin tai chu champion kan lom do na Arsenal supporters club an shwai tu fela alo lakal lo dewa ni poron kalanga tiang vel chu kan ni Hello. Cảm ơn em. Mà xem mình đọc cho anh môi em thì có là mấy thế mà xem môi cho cái gì khó này. Hèn kill. Kan Messi kan tilang ve shim nghe. Ni sina khan amal te khan ka ti to boka. Oi van nuam em. Champion man om deu lom ti chuan tro. Ti khan cho ti kan ei por peng pong to kan mi khwal deu te pon horem to kan por tlang tu ra ka nga ya he ka mel po da bul me han se deu tar chan mel chu nu rui to me min lo clear sakzel turin ka som chewa eng emotical ron ti chuak zel tu ra ka nga ya min lo en tu zong te bye le vek